Library ani ya building atang reng hena man library maya John Rylands Library ver ani ya a building hi silam hian library mai ni hi kalau video zuai okay chung kan luta ti hian le khabu dor le cafe min lo huak phota flashlight te wa su ti lo turin an tia le khabu dor le souvenir kan min lo huak ani apia son cafe om boka le lama son cafe oma moi khomai pu John Rylands anopui John Rylands Library apasal ning choya din tu apasal hausak na te khomi pui tu tan finna thiam na ur chok na man ruat tan an man theinan hetiang hian chung lam chok kan luta chung lut an mấy em phim hi là popar angin an design chan chu he John Rylands Library ming choi chan pu John Rylands million hi online industrial lapua kan ting chu hateng chi hatiang atanga hausakna lo rut chau kha an ne wangin la popar angin an design deuh vek ani anh thấy nghe này đó này thấy pawimawh museum thì tất cả pawimawh tất nó tuôn na kan rất hiểm rồi là mà là bar bor ang mấy anh kan mình sẽ kan sợi khảo mà oh moi khóc moi xin helai vel hi chu chúng làm cái chuyện bác khi hắn en là moi xin helai vel te pe hi chu mo Uzela thì hiện anh ăn châu là historic reading room kan thleng ta chung kan lut ton ani Bureau Rylands ani John Rylands anopui hemi library din tano chung lam ta hi phan moi taka này khan là mal
lệ khabu hi tak tak lại thil tak ten ni mera lệ ka chia ma hela ma tension lệ khan chia me bok ani lệ lama khan pi Rylands ini eta John Rylands lim ding bok ani John Rylands ale lama son so ta son anu pui Rylands ding boka anu pain ra la tangan an thir ani ha lệ khabu ta chu man lai lian lit tuk tak mai ani moi khop mai ti hi kan soi thiam ve chun chu ani te lệ khabu kom te hi hei an don hi rem khop mai sial lam khop mai Manchester khawpui pultanna te pawh tila khawpui lian le changtlung tak hausa tak ni chho tura pulin tanna Castlefield ti chu hei helai hun vel hiania Castlefield atang hiana khochung lam an thirila Beetham Tower alo lang hian he canal he revolution industrial revolution tana pawimawh tak lung mei holte thiar tura kong mamo ania hun line rail te thil tak te om lo wangin tui ringin yara chuan tan chuan he canal ten lo siam ania Manchester tan chuan hun pawimawh tak ani hei thian te nen kanon tlawh voina slaw atangin wana le te te ne no pan lo zina Manchester khochung hun pawimawh ve deuh ne kan hriat te kan fak kuala ni Castlefield kan chol me ka chhun dar ni aridona hemi zo hian Old Trafford lamle Trafford Centre lam te kal kan tumani Manchester hian city of first anin tia city of the first atom helsin masaberan ni nate computer siam masaberan ni nate te chuan hetianga industrial revolution pawimawh masa ni nate hian chuanga education la pawh sa Manchester things today and the world followed tomorrow activate in your money Manchester in voina thil ngai tu hi khovelin nak tu ka abo zui mai thina ni tenan sei thina chutia khopui pawimawh ve tak mai bulloin tanna Castlefield canal velte kanon fang zuai ani hei canal sir hian ke kala wak nan rem tak mun ani chau kan siau zel boka buk kan zu fang to lo mayang ai hun hi Manchester history hun pawimawh tak ani ve ani hi
Salford case ya Mediacity mun lar tak BBC te ITV te office mun ania Mediacity ti mun khania ti chuan ti hian tu nge ni hun le lama hian Imperial War Museum oma kan thian termin nga ka so chit kal a hun ta kal to na ni hi Imperial War Museum building pui ni lai vel hi an hoi kho thon na mun nuam tak an ni ve ni hi like the pot so on this tak mai War Museum chung ha kana lu ta kal zera kha in do thu thang te nge khia tin nei ti khan kan du to kang thalai chung hi hetiang vel hi ni in do na awangin mi tam takin nun na thalai tam tak in nun na lo chana in do na hian chet na a thlen na sat em rualin mitlem te in do na hlok pui te po an lo om vele zel theya chu ram ang te memal ang te po in do na hlok pui tu than khat thil ti thei zuam deuh te le ho tu te awangin khovel hian in do na la ma chon zel chu ni a chu ke ni Myanmar po kan chana la nia Myanmar ram hian War Museum hetiang kan nei hun chuan kan thalai te sipai chim om tak ten thunei na kei pui sa ho tlurav an kei pui sa ho tlurawanga non na chan te le an in do na mual khasak zia zong te khovel le thang le thalo om le zel te riat the tan chin cha la ni nge chu huna chuan mi ten an na ron thliranga an ni chuan a par an tlan ve to lowanga nun na thapin in do pui awanga mi thi te chang soi pianga soi lo thin khwa in then hun chuan ram kan khwa in then hun chuan kan mi te hena khami han soi sakula in nak tu hunatan kan voin kan pe ni ti thuak ala dik zel don ani African War Museum chung su hei kan fangtan chau ni na kan du tok mai ange